Ah, patla. Eh. Ei dam tha mo? Ah, dam tha e nang ma zo. Oh, ka dam tha e. Han in zawh tan dan pawh thiam a har a, i tawn chin kha ka hriat vak lo vangin. Ah. I ram vahna lamah hian samak deuh hlek a maw? Engmaw tia ah i han ngaih mai pawh a sa pangngai ang lo deuh hlek te i tawng em? I tawp mai ang phawt a bul tan nan. Nia, Sanghnih Sanghnih pakhat kum khan tut chung a ka ram vah ah khan saiza ki khat nei ka kap a chu chu. Khai a. A ki chu a lehlam a awm lo nge a awmna? Aw, a laiah, a laiah tak hian a awm a, samak ang hian maw? E, a chung lam zawng chuan a ding ve tho ang a tiraw? Aw, a ding ve tho. Chu, a va mak dangdai ve. Nia. A nih leh, a thi har deuh bik em? Danglamna a nei em? Thi har, umm, vawi thum, vawi thum lai ka kap. E, chumi i kah dan, i han veh dan vel atang chuan i han hrilh teh. Ah, Khawi ramah ngei kah tih te. Tut, tut chung a nia, West Phaileng ram a nia maw? Aw. Tah chuan thingzaiin kan riak a. Umm. Chawlhni in ram ka zu vak teh ang ka tia ram ka zu vak a, ka zu saia hnu kha ka hmu a ka chhui ta, hemi ka chhui kha a tira ka va hmuh phei kha chuan samak emaw ka ti zawk emaw. Mahse kan kap a an tlan chhia ka ka chhui ka chhui leh khatia ka chhui ka chhui kha chuan tut chung kan zu thleng ta tut chungah khan vawi hnih ka zu kap nawn leh a tah chiah chuan a thi ta a thihna hmuna ka zu thleng kha chu saza khat lek kha lo ni emaw. Chuan thiante ka riahpui te phur turin ka pun a. Tichuan kan zu phur a, ka thiante ho pawn mak khan an ti mai mai khawp a, saza khi khat deuh nei chu va mak ve, saza chu ni ngei si an ti a maw? A ni tak chu. A ni, a len lamah saza pangngai tiat tho a ni em? Aw, tiat tho saza pangngai chu. Aw. I kah chu A nu nge pa? A pa. Eh, a nih tak chu. A mak hle thil danglam tak a nih chu a. Nia. Chu a a danglam amah kha khi khat a nei avang khan danglam tih kha ni mai a. Aw. Man a nei nge nei man a nei nei lo tih ang chi lampang pawh engmah hriat kan nei lo maw? Aw. Tikhan post phailenga ka pu ka pu te chuan a lu chu tar mawiah kan lo kan lo nei ang en tia aw le ka tia ka pe vel mai mai a. Chu chu a thlalak a la awm thei nge? E, an mahni an insawn tawh an insawnna ka hre lo a, number ka nei si lo maw? Aw, a van pawi aw a thlalak kha han awm thei se chu mi tan pawh hmuh chak awm tak tur a nia. Nia. Ka phone bo ah an phone number a awm daih a, ka phone ka ti bo daih sia an phone number ka nei tawh lo a. A nih tak chu. A rei ve leh ang reng tawh bawk sia maw, sanghnih pakhat kum daih kha nia. Engtik engtik kum mai tih? Sanghnih pakhat. E, a rei ve tawh a nih chu. Kum 20 kal tawh a. 20 chuang mah tawh a nih chu. Chuan chu lo chu han mak Deuh hlek an awm em sa i kah tawh a? Chuti chu lo ah chuan sa ah hi chuan mak hawn kah ka nei lo chu chu ni mai. Eh. Saza ah chu bik chuan maw? Aw. A nih sa dang saza lo ah? Saza lo ah hi sa mak deuh ang chi han kah hi chu ka nei lo a chumi cheuh chu ni mai. Eh. Chuan Sa hi engzat ngei kah tawh le? Thi hi 37 ka kap a, saza hi 17, sanghal 19. Kher lo ang chi hi chu ka kap ve nual. E, a nih tak chu. I kap hnem khawp mai a. A nih leh, e, Chutiang sai kahna englohna kawngah chuan sat kher lo thawm mak danglam te i tawng tawh em thil mak danglam te? Chutiang sa ka vehna lampangah hi chuan ka tawng lo a. Kan naupan deuh laiin thawm tiah amah mihring ngei pawh ka hmu a, chu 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 ni mai a. Ka la naupang ri a chutiang hun lai chuan maw hmeichhia ngei chu nia. A hlat pawh kan inhlat lo, hlam hnih ang vel chiah hian kan inhlat a maw. Puan dum leh var intial hi a bih a, kawr nen insut zanin ka la ka hlau lutuk a, khatia ka tlan chhia kha ka hnungah hian mi chhuih leh bawk a ka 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 tlu a maw. Ka au ta vak a, ka nu mi rawn hmuak a, khata tang kha chuan danglam deuh tiang chi hi chu ka hmu vak lutuk lo. Vawikhat ka chu a a tak ka hmu lo a, ka then ka then min sawi tla a chu chu ni mai. Ani engmaw sawi tla ka thleng a. Aw ka thleng thleng ah thleng te ah hian ka thu a ka sa thlang te aw. Um thlang te ka thu kha mi sawi tla a tu mah ka hmu si lo ka thlang te a nghing char char a enge awmzia le ka ti hnuai lam ka bia engmah ka hmu chuang bawk si lo kha kha mi sawi tla a chu chu ni mai. Aw ani tak chu. Nichina hmeichhia ka hmui tih Kha khawiah nge i hmuhna hmun? I hmuhna hmun khawi lai nge? Khua atanga engtianga hla nge? Khaw khua atang hian KM ruk KM sarih vel ni lo maw? A ni vel ang. Eh, a lian em? Umm, a a pumrua chu pangai lutuk. Aw. Mihring ang chiah chiah nia. Umm. Chu chu enge a danglam tak bikna vak ni ta le? I han hlauh ngawtna chhan te pawh chu. Ah, naupan deuh lai ti na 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 chu ramhuai lampang hi chu kan han hlau deuh a ni mai a maw? Umm. Chuan sanghnih leh pariat, sanghnih leh pasarih kum khan Rangva mualah ka zu chhuan lai khuan Brigade thlang ah Saichan ah khuan tun hma helai hi ral Japan ral hun laia inthahna tamna ber a ni an ti a, tah chuan zu ka chhuang a. Nghawng lianpui hi a chhung kawrawng vek hi a awm a, chumi bulah chuan kan chhuang a, helaia zu chhuang reng reng hi an an him reng an ti a, vawi khat chu exercise an ram lut dawn an ram lut tih min rawn hrilh a, chumi min rawn hrilh rual rual chuan chulai atang chuan a mipa hi chu fit riat ai hi chuan te lovang. Sam kir bup mai hi nia maw? A ke phah pawh sei sei lutuk ringawt. Chunia a hmeichhia erawh chu nute reuh te a kawng pawh chen lo. Chu chu an rawn ding dun a chumi nghawng bul atang nghawng kaw rawng chhung atang chuan maw an rawn chhuak an rawn ding dun a engtin mah min ti lo tikhuan ka en reng a. Exercise in kan piah lawk a mi te chuan man a kei kei chu min man miah lo chu mi zan pawh chuan khatian rawn lan khan maw. Aw. Kan pumpui tawh a khatah kha chuan hlauh tinah pawh ka tin tawh lo a an sawi an sawi kha ka hre tawh maw. Aw. Chu chu i ruih hmuh sual chu ni si lo ang maw? Ka rui lo hrim hrim. Eh. Tunlaiin zu ka in ngai lo hrim hrim a. Aw. A nih tak chu. A nih chu mite chu midangin an lo hmu ve tawh em? Aw, a hmain Zabiaka te ho pawn an hmu a an ti a maw? An hmu avang khan an hlau a, factory pawh kha chawlhsan ta daih an ni ta maw? Aw. An hmuh hnuah khan keini keini kha kan lut leh ta. Aw. Nangmah i awm lain emi chu chu i hmuh? Aw, keimah chauh hlirin ka chhuang a. Eh, in ve si lovin inhlawh nan i hmang a ni maw? Aw. A nih tak chu. A hmeichhia chu hmel tha rap thlak. Eh. A mi a mipa erawh chu a bum bo deuh hei hang deuh chen chawn hi nia maw? Aw. A palian bawk a, negro deuh reuh ang hian a awm a hmel chu maw? Aw. A negro hmel khawp mai. A hmeichhia erawh chu a hmel tha khawp mai. Aw. A hmeichhia chu mihring ni ta se nute lam a ni dawn ni maw? Umm. Fit nga a tin pawn a tling chang chang ang tiang vel chu ni. Eh. A nih tak chu. A in len hleih awm hle mai. Umm. An bo ve leh mai nge an kal sawn? Aw an bo leh nghal mai. Minute nga minute nga tha vel chu an ding a. Tikhuan an bo nghal mai. Engatinge i biak lo min tia nachang pawh ka hre lo ka en tawp ka ti. Biak chhin tur che nia hlauhawm zawngin an awm ngai lo an ti maw? Mi dang dang a hma lo hmu tawh ho pawn hlauhawm zawng phei chuan a awm ngai lo mahse keimahni hian kan min rap hrim hrim a an ti. A ni tak chu. A va mak rauh ve chutiang khawlaia lo awm. A nih leh chumi an rawn chhuahna hmawng kawrawng i ti a mi kha? Chula chumi ah chuan han va luh chhin te i tum em nge tum lem lo? Mihring a chhung hi kawrawng vek a mahse hetia lei atanga luhna tur angah chuan mihring leng a awm chuang lo. Chu chu engtin nge rawn chhuah theih si ang le? Ka hre lo. A kua chu lu lu pawh leng mang lo ang chu chu hetia va en theih chiah hian a awm a maw? Aw. Tah chuan a chhung hi chu kawrawng lian khawp mai a. Aw. Ka va ka va thlir ka va thlir thin a maw chhunah hian. Aw. Ani a chhungah chuan an pahnih chuan an leng angem? E, mihring pawh luh theih chu ni se pahnih pathum pali pawh kan leng ang a kawrawng chhungah chuan maw? Aw. Ni ta se engtin nge an rawn chhuah lai tak chu i hmu lem lo ni maw? Hmu lo, chu zu ka vil bawk sia maw? Aw. Hetia ka vil mep mep lai khan ka vil meihawl ka thlak ka thlak zo kha lehlam pang hawi a kan thu chiah kha an mahni kha ka hmu nghal a. E, ani chuan i rin danah hmawng kawrawng atanga rawn chhuak a i ngai deuh a ni maw? Ber a. E, ani tak chu. Ah, padawi deuh tan chuan hmul thi han din sung sung na awm chu ni ve chu tiraw. A mak hle mai. Ka hlau tawh lo hrim hrim a puitlin tawh hnuah hi chuan maw. Umm. A ni tak chu. A nih chung lo te han sawi awm chi ngaihnawm awm kha i thil tawn ka hriat tampui lo che vangin min han hrilh pawp pawp mai la a lawmawm ngawt ang. Chu lo chu pakhat hi ramhuai pawh ni chiah lo i vaimizial an tih ang chi maw? Aw. Hnute zing ka sava veh tur ka ni te kawmthlang a ka sava veh kal Kha hmawng lian pui i savan an tlan a chu chu ka zu ve a. Tumi ka chi chang tur chu nu lian pui mai hi lo thu a, a sam a sei khawp mai a. A hnute hi a kawng chen chen in a ful thla maw? Chu chu a sam a khui a, keimah chu mi en miah lo a. Kan thu chungin a sam a sam a khui a. A hmel a tha khawp mai chu chu. Tih ngaihna vak kha ka hre si lo a, seiru kherin ka perh a. A hnute ah tak chuan ka va perh sak a. Khatia ka va perh khan mi rawn en a, a rum khawp mai a mi rawn en kha maw. Khatia rum taka mi rawn en kha chuan ka hlau ve daih a, sava pawh chang ta lo chuan zing var tian te hi nia maw? Sava pawh chang ta lo chuan ka ka haw chho san ta daih a. Eh, a nih tak chu. Ah, chu chu a bo lem lo ni maw nangmah zawkin i kalsan zawk a ni maw chu? Keimah ka kalsan zawk. Mi en rum lutuk kha Ka hlau deuh a. Eng ang tiat vel nge ni ang? Eh, nu hleitling pangngai tak a ni. Aw, a ni tak chu. Ramhuai hmeichhia anga rawn inlar a nih mai dawn chu a tiraw? Nia. Ram ka vak tlem hrim hrim a keimah hi maw? Aw. Tia Kan han riak lo lo te hi ni lo chuan ram vah vak hi a awm lo a chuti vak in maw. Umm. A ni leh i thian te tawn, i nu leh pa tawn khati ang chi kha sawi tur te i la hre mial em? Eh. Hre mial em? Tawn han sawi tur angah hi chuan ka pate hian ka pa te zinga naupang ber hian ani hi chu ah ramhuai a nei tih ila zu a in tak tak lai khan maw tunah chuan a piang thar tawh a a pian thar tawh hnuah phei chuan hei thla khat chhungin a fate panga ngawt an chan leh nghal a a ramhuai ho in an thah sak aniang te khan tia maw thla khat chhungin a fate panga a chan a aw ekhai aw han sawi zau deuh teh. Amah hi zu lo a awm thei miah lo a nia maw? Zu a in nasa tin he. Lasi zawl ang hian ni mai nih chu. Ram a vah te hian vawiin chu chumi sa ka hawn dawn a tih hian a hawn ngei ngei emaw a sawi ang ang hi a hawn zel a. Hetiang khan a awm a, tin khi ka lasi zawl pahnih te khu ka ramhuai pahnih te khu en ve ro en ve ro hi min ti thin a kan hmu ve ngai si lo maw amah hi chuan khu kan thlang lawkah khuan min veng reng hit a ti mai zel a chuan chaw a ei dawn te hian a siam kep siam khuan a awm a sanghnih leh paruk sanghnih leh paruk kum anin ka hria ta a pian thar tak kha maw a pian thar khan amah pawh khan a men loin a dam lo vak a a nihna ngaiah khan a let leh khan hlau khawp mai a midang ho khan maw zu bawk kha a in a in leng tih khan hlau mahse Pathian zarah a piang thar nghet ta hlauh a hei tun thleng hian maw a pian thar tirh te a nih chu a fa te kha pakhat chhunga panga ngawt a chan chu maw. Aw amah chu khawi khaw nge tih kha sawi a rem em aw? Aw rem tho e. Aw. Tunah chuan Burma a awm a maw? Aw. Burma ah Tambu khua a awm a. Umm chu chu a fate an thih hun laia awmna chu khawi khua nge? A chutah tho chuan. E. Engtin nge an thih hlawm le a fate chu? Damlohna pawh an nei lo. Tichuan damlohna nei hran loin tum zel a ni mai. E, a van mak tak. Ramhuai thik thu che hle ni chu tiraw a lakah chuan. Nia, chu chuan ring deuh a midang ho pawh khan maw? Aw. A ramhuai neih thin te ho hi hian an thik anga a piang thar ta si an thik anga a fate a fate hi kan lak sak anga chuan a let leh ang tihna rilru an nei aniang an ti a maw? Umm. A ni mai thei. Umm. Mahse hei Pathian khawngaihna zara tun thleng hian a let tawh lo a, hei piang thar tha khawp mai a tunah phei chuan maw? Aw, a nih tak chu. A ngaihnawm hlawm hle mai hi thil ngaih min hrilh chu a. Aw le, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia. Tin, i thil tawn ngaihnawm tak tak te leh i nu leh pa, i pi leh pu te leh i thian te thil tawn ngaihnawm tak tak, tham ral tana uiawm tak si i hriat te kha he number kan tarlanah hian rawn thawn ve rawh le.